Vawiin February ni nga hi khawvela player ropui ber te zinga mi Portuguese superstar Cristiano Ronaldo piancham a ni a. Chuvangin a piancham pualin Ronaldo chanchin a chheh vel thil dangte nen kan sawi thar ve leh dawn a ni. Cristiano Ronaldo tia khawvelin a hriat Portuguese footballer piang tawh zawng zawnga ropui ber hi kum 1985 February ni nga khan Portugal rama Madeira Island hmunah Funchal-ah a piang a, a pianna hmun hi Portugal ram chhunga awm ni lovin tuipui chunga thliar kar hran te reuh te a ni a. Amaherawh chu Portugal hian anmahni thliar karah rin lutin an ramah an chhiar a, heta chengte pawh hi khawvelin Portuguese mi leh saah a ngai a ni. Chutiang hmun thliar kar te reuh te atang chuan football khawvela mi ropui bik zinga mi lo ni ta hi a lo piang a, a pianna tlawm mahse a chhuak ropui hle. A nu hi Maria Dolores dos Santos Aveiro niin cook kan tih ang hna hi a thawk thin a. A pa Jose Dinis Aveiro hian sipai a nih hnuah lo nei leh thawmhnaw lam zawrh a ti chho leh a. Chutiang chuan nu leh pa taima leh mahni phak tawka eizawnna nei ve ve karah Cristiano Ronaldo hi piangin a sei lian a ni. Mahse nu leh pa a hminga eizawnna nei a nei chungin an hausa lova, Chhungkaw rethei tak niin an ei in ve tawk tawk a ni ber a, an chhungkaw retheihna hi Ronaldo pian hma atang daih tawh niin chutiang taka an rethei em avang chuan a pian hmain a nu hian tih tlak mai a tum. Chung hun lai chuan a pa hian zu a in nasa in a nu hian chhungkaw retheih nen pa ber zu in nasa bawk si chu a tuar zo lo ti ti a, footballer ropui tak ni tur Ronaldo hi a lo pian chhuah hmain tih tlak a tum. Mahse doctor te chuan rem tih sak lovin Ronaldo hi a pai tlang ta a, hetih lai vel hian a nu beidawng lutuk hian beer a in zui nasa hle a, chumi hmang chuan a fa a pai mek chu a pum chhungah chuan tihhlum theih mai in ringin a nun a tha lo lamin a hmang zui a, mahse chuti chung chuan Ronaldo hi pianphungah te harsatna awm miah lovin a nu hian a hring chhuak ta tho a ni. Khawvel hian Ronaldo hi a hmu lo deuh hle a, Mahse a paitu a nu ngei pawhin harsatna avanga hrin loh mai a duh chungin tha takin a lo piang ta tho va, football ropuina belh chhahtu khawvel ngaihzawn rawn a ni ta hial phei hi chu a nu leh pate ngei pawhina an ngaihtuah phak loh thin a ni awm e. Ronaldo hmingpum hi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro a ni deuh duh a, a hming hi a pa phuah niin Ronaldo tih lai tak hi chu US President hlui Ronald Reagan a hming chawiin a pa hian US President hlui hi a ngaihsan em avangin a fapa hmingah a chawi tel tir niin an sawi. Ronaldo pa te lamah hian an thlahtu hmasa te hi Portugal mi leh sa an ni lova, West Africa lama khaw lar tak Praia, Cape Verde hmuna awm thin an ni. Chuta tang chuan Portugal thliar kar an tih hmuna Madeira ah hian pemin an inbeng bel a, an thlah kal zelah Ronaldo hi rawn piangin Hei vang hian Cristiano Ronaldo hi West African thisen kai a ni, an ti thin. Ronaldo hian u mipa Hugo dos Santos Aveiro a neih bakah unaunu Elma dos Santos Aveiro leh Katia Aveiro te a nei bawk a. An unau zingah Ronaldo hi naupang ber niin chhungkaw rethei tak ni mahsela a u te hian an theihna chinah chuan Ronaldo hi an duat ve hle. An chenna inah chuan an unau chuan room hran pawh an nei zo lo va, room pakhat an inṭawm a, naupang ber tih takah a zia pawh a danglam bik hle. A luh lulin a duh dan te a awm loh chuan ṭah vak mai te a ching a, a u te pawh chuan an awm tlei zo lo fo reng a, a nu leh pa te chuan a u te an hauh phah nasa ṭhin hle bawk. Naupang te a nih lai hian a zakzum teh chiam lo va, ṭhenkhat chuan ngeiawm reuh lel lawl mange an tih tur ang chi, naupang luhlul leh ni deuh kar ang hi a ni a. School kal rual a nih chuan Ecola Basica e Secundaria Goncalves Zarco-ah inziak lutin elementary atangin zirna a tan a, mahse Ronaldo hian zirna hi a tuipui teh chiam lo a ni awm e, a sak ve ṭalh ṭalh hle. School kala tha taka lehkha zir ngawr ngawr ai chuan an chenna hmuna football club-ah te chuan football khelh ve a chak daih zawk a, chutih hun lai chuan a pa hi an chenna Fanchala local club Andorinha Football Club-ah kitman a nih lai kha a ni a, a fapa Ronaldo hian a pa hnathawhna hmunah hian football zir ve a chak zek zek zel. Chutiang rilru a put tlat avang chuan a zirlai a hlamchhiah nasa hle a, an homework te chu a ti ngai meuh lo va. Zirna lamah hma a sawn hleih theih tak ngang lovah chuan a pa hnathawhna Andorinha Football Academy-ah chuan kum riat hleka upa a niin Ronaldo hian football a luhchilh ta a ni. Ronaldo-a'n academy a zawmah hian a pa hian full time-in kitman hna chu a thawh chhunzawm zel bawk a, a fapa a enzui pah reng bawk. Heti hun laia naupang mai la ni, Cristiano Ronaldo hian chak duhna rilru a pu lian hle tawh thung a, an team chu hnehna chanpui reng duh mi niin an chak loh tum te chuan a hrethiam lo thin hle a, a tap nasa thin hle. Chuvang chuan heti hun lai hian Cry Baby tiin an koh fiam phah nghe nghe a ni. Chutiang chuan hnehna chan duh thinlung pu chungin nasa taka inzirin hma pawh a sawn hle a. A naupan lai atang hian a thawk rimin a pianpui thiamna bakah a zir thiamna chu tam tak a ni an ti thin a. Adorina-ah hian kum hnih a awm hnuin club changtlung zawk National Academy zawm turin trial a nei zui leh mai a. Hemi tuma trial a neih hian naupang special bik huangah an dah hial a inpet tling chiang hle. Tichuan National-ah hian nasa zawka hma sawnin age level hrang hrangah chuan hlawhtlinna a chang chho mawlh mawlh a. Amah a theihna sang tak awm chu mite pawh chuan an hre lar chakin an khua ti hming thatu tur a nih theih an ring lian hle a. Mahse tuna a hlawhtlin ang em a a hlawhtlin hi chu a tua te mah khan an ring phak awm lo ve. Tichuan kum 12 a lo tlinin an chenna Madeira chhuahsanin Portuguese club lar Sporting Lisbon-ah football zir chhunzawm turin a inpe tling leh a. Hemi tum hian ni thum trial neiin hnawl phal rual loh khawpin a che tha a. Lisbon hian pound 105 chawiin Ronaldo hi an la lut ta a ni. Lisbon-ah hian a chhungte tel lovin a football zin kawng chu a zawh tan ta a, an chenna atanga a hlat tak em avangin a chhungten an awmpui reng thei lo va, a tan chhel a ngai zual hle. Naupang ṭahbelh chi tak a ni ve bawk nen, Lisbon-ah pawh hian mittui nen hun a hmang tam hle a, Lisbon-ah hian Cry Baby tih bawkin a ṭhiante chuan an ko zui leh. Mahse, a thawk rim tak zet a, naupang dang aiin training a la tough a, a duhthawh ṭhin hle. Kum 14 a tlin meuh chuan a ball khawih vel te chu hmuhnawm lutuk tih tur a tling phak der tawh a ni. Mahnia awm keuh keuh aiin training neia skills hrang hrang zir te chu a tuipui chhunzawm zel a, a hun tam ber ball nen hmangin anni ramah chuan football zirnaah lehkha an zir tel nghal mai zel a. Ronaldo pawh chutiang chu niin mahse lehkha zir hi a peih lo ve ngang a ni. An zirtirtute nen boruak tha pawh an nei ngai meuh lo va, hrem ngai reng homework ti tha peih lo ber te zinga mi niin tum khat phei chu an zirtirtu pakhat chair-in a vawm a ni awm e. Hemi tum hian an zirtirtu pa laka a chet dan chungchangah a chhungte pawh koh an ni hial a. Mahse talent a nei tha si a, Lisbon hian an chhuahtir phal ngang lo va, Ronaldo hian a nu kiangah lehkha zir chu a chawlhsan theih nan dil sak tur tein a ti nghe nghe a, chutiang khawp chuan lehkha zir hi a tui thei hlawl lo va ni. Mahse football-ah erawh a tui em em reng a, zir hun bi ruahman ang te thulh ngai miah lovin a hun takah training pawh a kal chat chat a, a tum a ruh hle. A thawk rim lutuk chu a hnuah phei chuan a lung lamin a tuar ta hial a, a hriselna in a tuarna thei hle dawn ta mai a, chuvang chuan an hotuten football khelh chawlhsan mai turin thu an rawn ta hial a ni. Lisbon medical staff te chuan a nu leh pa te be pawpin an fapa chu zai an remti leh tih loh an sawipui a, hun rei tak an sawi ho hnuah tih dan tur an ruahman fel thei ta a. Ronaldo harsatna, lunglam harsatna a neih chu laser hmangin an siam tha thei a, tichuan engmah that lohna nei tawh lovin doctor te zarah Ronaldo hian football a pet chhunzawm leh thei ta a ni. Khang doctor te khan Ronaldo hi enkawl tha hle lo se chuan a hming hi khawvel pumah hriat a ni kher lovang. Mahse mi ropuite kalkawngah hian mak tak maia harsatna lian tak paltlang hi a awm chawk a, Ronaldo pawh hian lunglam harsatna meuh pawh kha a paltlang a, mi tam takin an dam thatpui theih loh fo natna hi Ronaldo hi chuan a dam chianpui hle a, hetiang lam harsatna hi vawi khat mah a nei leh tawh ngai lo va ni. Tichuan hun a kal zel a, kum 60 a tlin phei chuan a kum atanga teh chi a ni tawh lo, a puitling em em tawh a, mi tumruh a nihna te, a thawhrim zia te chu an coach te chuan an hai lo nasa hle bawk. Hma a sawn chak em avangin Sporting manager Laszlo Balloni khan pre-season-ah senior team-ah tel ve turin Ronaldo hi a hlangkai zui a, hemi tum hian a dribbling tha lutuk kha amah Ronaldo an chhinchhiahna langsar ber a ni zui. Tichuan kum 23 a inher chhuah khan English club Manchester United nen an inkhelh tumin Lisbon manager Balloni khan Ronaldo hi a khelh tir a, chumi tum chuan a thiam em avangin an khingpui Manchester United player te chuan Ronaldo hi la lut turin an team manager Sir Alex Ferguson hnenah khan an ngen ta chiam mai a. Hemi tum hian United defender tha Rio Ferdinand leh Patrice Evra te khan Ronaldo la lut tur hian an pu ber hi an nawr na zual hle tiin sawi zui a ni. Tichuan Manchester United in pound maktaduai 12.24 sengin kum 2003 August thla khan Ronaldo hi Portuguese club Sporting atangin an lei fel ta a. Manchester United a zawm tir hian khawvela team tha ber ka zawm avangin ka lawm hle a, Portuguese player zinga United zawm hmasa ber ka ni hi ka chhuang leh zual. He team hi kan hma hun lo awm tura hlawhtlinna tam zawk pawchhuak tura tanpui ka tum a ni tiin a sawi a, a sawi hi a ti hlawhtling chiang hle. Tichuan United tan 2003 2004 season atang khan khel tanin 2009 thleng a cham a, United tan hian match 292 khelin goal 180 a khung. United-ah a cham chhungin English Premier League, FA Cup, Carabao Cup kan tih, League Cup tih thin te, FA Community Shield te, UEFA Champions League te, FIFA Club World Cup te, heng inelnaah hian United hi champion nomawi a chawipui hman vek a, a hlawhtling hle. Nomawi engemaw zat a chawi bakah hian Ballon d'Or a dawn hmasak ber 2008 kuma a dawn pawh kha Manchester United player a nih laia a dawn a ni. Premier League-ah bik centre forward ni miah si lovin Golden Boot tum khat a dawng a, Player of the Season-ah tum hnih thlan niin Player of the Month chawimawina phei chu tum li lai a dawng hman. Chu bakah chuan English Premier League nomawi tum thum a chawi a, United tan tlar hmaah Rooney leh Tevez te nen an inkawp hmu phak te phei kha chuan an hmuhnawm dan na mai lo tak te kha kan la mitthla thei hial awm e. Midang a kawppui te pawh kha a man em em zel a, United-ah tlak hniam nei lovin hmasawn zawng hlirin a kal tih theih a ni. Tichuan player an duh la lut thei deuh zel. Real Madrid an lo lang a, kum 2009 nipui laiin Manchester United atangin pound maktaduai 80 zet sengin an lei a, a man hi Real Madrid-in an pe tlak nghal vek a, a khelh that dan a zirin tia rinhlelhna nei ni awm fahrana transfer fee khek then a awm miah lo a ni. Heti lai hian khawvela player man tam ber record siamin ani aia khawvela player man tam an awm lo va, kum 24 mi a niin transfer fee tam takin a delh a, Real Madrid club hu hang nei lian taka en bik hlawh zuiin chutiang pressure hnuaiah chuan bung thar kai mah sela, Ronaldo hian Real Madrid-ah khaipa ni turin hun rei a mamawh lo a ni. Real Madrid-ah hian Cristiano Ronaldo that vanglai ber a ropui vanglai, amah pawh a hmuhnawm vanglai kan hmu a, United-ah aiin goal khung tura remchang pek tam a nihna a chhawr tangkai hle bawk. Real Madrid tan 2009 2010 season-ah a debut season hmangin 2018 thleng a cham a, chutih chhung chuan match 438 khelin match a khel zat aia tam goal a khung. Goal 450 a khung a, assist 131 a nei tel bawk. Real Madrid-ah match 438 atangin goal contribution 581 lawih a nei a, hetiang em em hi chu Real Madrid club hotute pawhin an lak luh tirah an beisei phak lo a ni ngei ang. Hei bakah hian Real Madrid hi inelna a khelhpui La Liga, Copa del Rey, Supercopa de Espana, UEFA Champions League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup-ah te a champion pui vek a, inelna a khelhpui zawng zawngah champion nomawi a chawipui a ni. Champions League-ah phei chuan a zawna tum thum champion pui tum te a nei hial a, chungah te chuan team in nghahna ber a ni zel bawk. Real-a a awm chhungin Ballon d'Or pali a dawn belh a, a vaiin Ballon d'Or panga a dawng ta hial. Mimal chawimawina dang pawh United-a a awm lai atangin a dawng tam hle a, mahse sawi ta vek lo mai ila. Real Madrid-ah player ropui zawk a nih mek laiin kum 2018 khan mi tam tak rin loh deuhin a chhuak ta daih mai a, Italy-ah bung thar kaiin Juventus a zawm. Khatih lai khan kum 33 mi a ni tawh a, uai thla lama ngaih a nih avangin Real Madrid khan an ui bet lui ṭah ta lem lo a ni ber a, mahse kum 33 mi a ni chungin Juventus khan pound maktaduai 99.2 zet sengin an lei a, kum 30 chunglam player-ah a ni aia man tam an awm lo a ni. Tichuan Juventus-ah 2021 thleng a cham a, match 34 khel hmanin goal 101 a khung leh hman pek a, assist 22 nei tel bawkin match 34 atangin goal contribution 23 lai a nei a ni. Juventus hi Serie A, Coppa Italia leh Supercoppa Italiana nomawi te a chawipui hman vek a, Champions League-ah erawh a champion pui ta lo va. Tichuan kum 2021 khan Manchester United-ah kir lahin a manah pound maktaduai 12.8 United hian an seng a, kum 36 mi ni tawh chungin United-in an iai chuang lo a ni. Tichuan United tan 2021 atangin 2022 kum tawp thleng a khel a, a career-ah United chauh hi hun hnih a hmanna awm chhun ni ta rihin heng hun hnih a hman chhung hian match 346 khelin goal 145 a khung bakah assist 64 a nei a. United tan hun hnih a hman chhungin match 346 atangin goal contribution hi 209 a nei hman a ni. English Premier League-ah bik hun hnih a hman chhung hian match 236 khelin goal 300 a khung a, assist 37 nei tel bawkin centre forward ni miah si lovin Golden Boot tum khat a dawng kan tih kha. Chu bakah chuan Player of the Season a tum hnih an thlang a, Goal of the Month chawimawina te pawh a dawng hman a, Player of the Month chawimawina phei chu tum ruk lai a dawng hman. Mahse United-a a hun hnihnaah hian team kaihruaitu Erik ten Hag nen an kar tha lovin boruak chhe tak hnuaiah team a chhuahsan a, contract an neih inbiakremna in an ti tawp. Tichuan, Saudi Arabia lam lo langin khawvela player hlawh tam berah an siam a, Al Nassr in an la lut ta a ni. Al Nassr hi Arab Club Champions Cup-ah a kum khatna a champion pui nghal a, Al Nassr hi an la thlen ngai loh thlen puiin he inelna a an champion hmasak ber a thlen pui a ni. An ram Portugal tan Olympic team-ah telin 2004 khan a feh chhuak a, mahse Olympic medal erawh a hlawhchhuah pui zo lo. Age level-ah Portugal Under 15, Under 17, Under 20 leh Under 21 ah te a khel vek tawh bawk a, senior level-ah kum 2004 August thla atangin a khel tan a, tun thleng hian ram tan la khel zelin mahni ram tana senior level-a match khel tam ber a ni a, goal khung tam ber a ni tel bawk. Kum 2016 ah daih tawh khan Real Madrid-a a awm laiin tihian a lo sawi tawh a, khatih lai kum 31 mi a nih lai khan kum 10 dang lo kal leh tur chhung hi chuan ka inkhel zel ang, kum 10 hun ka la nei tiin a sawi a. Mahse tunhnaia a tawngkamah erawh chawlh lam a la ngaihtuah lian lova, a chawlh hun tur pawh a la sawi thei lo a ni. Tlo leh daih rei satliah lo, thamar rei tak hi football khawvelah mi tam takin a ropui berah an dah a, a ropui bera dah lo te pawhin a ropui ber te huangah an dah a ni. Ani hian tunah hian nupui a la nei lova, mahse a kawppui Georgina Rodriguez nen hian fate neiin chhungkua angin an khawsa ho vek a, inneih thutiam an tiam lo tih chauh lo chu nupa anga an khawsak lohna sawi tur a awm lo tih theih khawpin an inlei chinna a thuk a ni. Cristiano Ronaldo hian tihian sawiin, Ka thil duh ka tum lian tak chu pa tha tak nih leh ka hna tha taka thawh hi a ni a, mi tam tak keimaha innghat an awm tih pawh ka hria. Mahse hei hi keimaha a lehlam chauh a ni. Mi tam tak chuan chung ang ka laka midang an innghahna te chu thil pawimawh berah an ngai thin. Ka tan chuan a ni ve lova, thil tam tak ka nuna inbuk tawka kalpui tura ka ngaih zinga pakhat ve mai chauh a ni. Engkim tan hian hun kan nei vek a, ka fapa nen hun nuam tak kan hman hun te, ka hna tha taka ka thawh hun te, fit taka ka awm theih nana inbuatsaih hun te, training tha tak neih hun te leh tha taka inkhelh hun te, engkim tan hian hun a awm thin, a ti a ni. Ronaldo hian senior level-ah a match hmasa ber hi Kum 2002 khan August ni 14 ah UEFA Champions League qualifying round-ah Inter Milan hmachhawnin Sporting tan a khel a, kum 76 leh thla ruk leh ni kua chauha upa a ni nghe nghe. Teenager mai la ni chungin Portuguese club tha tan a inlan phak der tawh a. Mahse senior level-a a match hmasa berah hian bul tantu a ni phak lova, bench atanga lutin minute 32 a khel a, goal leh assist a nei lo bawk. Tichuan senior level-ah hian a match hmasa pathumah bul tantu zingah a tel phak lo vek a, bench atangin a lut thin. A match lihnaah erawh bul tantu zingah a tel a, minute 74 khelin an la chhuak. Goal khungtu ropui hi senior level-ah a match hmasa paliah goal khung miah lovin, assist pawh nei lovin, goal contribution nei lovin a tluan thak a, heti lai vel hian khawvelin goal khungtu ropui a ni ang tih an ring lo mai pawh ni lovin Ronaldo-ah hian chutiang chu ngaihtuah a ni ngai eih lo. Mahse, Ronaldo hian kum 2002-ah senior level-a a debut season-ah Portugal-a league sang ber Primeira Liga-ah senior level-a a goal hmasa ber a khung a, a debut season-ah goal a khung nghal tihna a ni. Chu chu October ni sarih 2002-ah Moreirense lakah a ni a, a goal khung hmasak berna match-ah hian goal hnih a khung nghe nghe a, a ke ding lam leh vei lamin penalty area atang ve vein a khung a ni. Tichuan assist a neih hmasak ber chu kum 2002 November ni riatah senior level-a a match kuana a ni a, chutiang chuan Ronaldo hian senior level-ah a match ngana goal a khung chauh a, a match kuana assist a nei chauh bawk. Tichuan a khat tawkin goal leh assist a neih chhunzawm a, mahse a chhunzawm rei lo. Kum 2002 December ni 22 atangin match 27 teh meuh goal khung miah lovin assist pawh nei chuang lovin hun a hmang a, kum 2002 December ni 18 a goal a khung hnuah kum 2003 November ni khatah goal a khung chhunzawm leh chauh va, a chhang a khat ve hle. Hemi karah hian match a khel tluan khat hle thung a, a la naupan deuh avangin a khelh chhun anga te pawh minute a hmang tam lo hle. Chuvangin match 27 lai goal leh assist nei miah lovin a khel kan tih rual hian minute a hman a tam lo tih hre tel ta ila. Hemi hnu hian goal leh assist nei miah lovin a zawnin match 10 a khel tling ngai ta lova. Goal leh assist nei miah lova match a khelh tam ber tumin match riat a kai a, chu ai tam chu goal contribution nei lovin a awm ngai ta miah lova ni. A hat-trick hmasa ber hi kum 2008 ah Manchester United tan a khel laiin Newcastle lakah English Premier League match a ni a, free kick atangin goal khat, penalty area chhung atangin a ke ding lam leh vei lamin tum khat ve ve a khung bawk a, senior level ah a hat-trick hmasa ber a siam a ni. Assist lamah hat-trick a siam hmasak ber chu kum 2008 ah vek English Premier League match ah Aston Villa an hmachhawn tumin a ni a, hemi tum hian United tan goal khat khungin match khata assist tum thum a nei hmasak ber a tawng bawk a, a thaw hlawk hle. Tichuan heti zawng hian sawi ta ila, a club hmasa Sporting tan khan match 31 a khel a, tum 13 a chak pui a, tum riat draw nei puiin tum 10 a tlawm zawkah a tan pui a. Match 31 atang khan goal nga khungin assist tum li a nei a, a goal khung panga te hi penalty area pawn atanga a khung tum khat, penalty area chhung atanga a khung tum li, hetah hian a ke vei lamin goal hnih, a ke ding lamin goal hnih, a lu hmanga goal khat a khung te an ni. Sporting tan khan minute 1392 chauh a khel a, chuvangin minute 278.4 bial dan zelah goal khung ang a ni a, minute 154.67 dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang ni bawkin Sporting tan khan a la naupan te lul nen match thum leh minute riat dan zelah goal khung ang a ni a, goal contribution phei chu match khat leh minute 64 dan zelah nei ang a ni phak. Chuvangin roll thar mai a nih lai khan Ronaldo hi a lo bon nek tawh. Tichuan Sporting atangin Manchester United a pan ta a, English club ropui tan hian a hun hnihna nena belhbawm vekin match 346 a khel a, goal 145 khungin assist 57 a nei a. Match 346 atang hian tum 244 chak puiin tum 70 draw a neih pui a, tum 62 a tlawm zawkah a tan pui a ni. Manchester United tan hian minute 2660 a khel a, minute 183.52 dan zelah goal khung ang niin minute 131.73 dan zelah goal emaw assist emaw nei ang a ni a. Chuvangin Ronaldo hian Manchester United tan match 346 a khel atang hian match hnih leh minute thum dan zelah goal khung ang niin match khat leh minute 41 dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni. Hei bakah hian Manchester United tan goal 145 a khung naah hian penalty atangin tum 21 a khung a, free kick atangin tum 14 a khung a, penalty area pawn atangin goal 14 a khung bawk a, heng te hi open play atanga a khung niin penalty area chhung atangin goal 96 a khung bawk a. Tichuan goal a khung danah hian a ke vei lamin goal 23, a ke ding lamin goal 97, a lu in goal 24, taksa peng dang hmangin goal khat a khung a ni. Manchester United atangin Spanish club ropui Real Madrid a pan leh a, tichuan Real Madrid tan match 438 khelin goal 150 te meuh a khung a, assist 120 a nei tel bawk. A match khel zat aia tam daih goal contribution a nei a, match 438 atang hian Real Madrid hi tum 360 a chak pui a, tum 70 draw nei puiin tum 52 a tlawm zawkah a tan pui. Ronaldo hian Real Madrid tan hian minute 3724 a khel a, minute 84 point bial panga dan zelah goal khung ang niin minute 66.36 dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni a. Chuvangin Ronaldo hian Real Madrid ah hian match tin goal khung ziah ang a ni a, minute 66 darkar khat leh minute ruk dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni bawk. Real Madrid tan hian a match khel zat aia tam goal a khung a ni. Tichuan Real Madrid tana goal 150 a khung te hi penalty atangin goal 74, free kick atangin goal 33, open play ah penalty area pawn atangin goal 24. Penalty area chhung atangin goal 309 te an ni a, tichuan heng goal 450 te hi a ke vei lama goal 80 a khung te, a ke ding lama goal 299 khung te, a lu hmanga goal 70 a khung te, taksa peng dang hmanga goal khat a khung te an ni. Real Madrid atangin Italian club ropui Juventus a pan leh a, Juventus tan khan match 34 khelin goal 101 a khung a, assist 20 a nei tel a, a match khelh zat deuh thaw goal contribution a nei leh pek. Tichuan match 34 atangin tum 91 a chak pui a, tum 23 draw result neih puiin tum 20 a tlawm zawkah a tanpui a ni. Tichuan Ronaldo hian Juventus tan minute 11,157 a khel a, minute 13.93 dan zelah goal khung ang niin minute 95.1 bial dan zelah goal emaw assist emaw nei ang a ni a. Chuvangin Ronaldo hian Juventus tan match 34 a khelh khan match khat leh minute 23 dan zelah goal khung ang a ni a, match khat leh minute nga dan zelah goal emaw assist emaw nei ziah ang a ni bawk. Juventus tan goal 101 a khung dan te hi penalty atangin goal 29, free kick atangin goal khat, open play ah penalty area pawn atangin goal ruk, penalty area chhung atangin goal 65 te an ni a. Heng goal te hi a ke vei lama goal 21 a khung te, a ke ding lama goal 62 a khung te, a lu hmanga goal 18 a khung te an ni. Goal a khung tam ber season chu 2011-12 season goal 69 a khung tum kha ni a, khami tum khan assist 18 nei telin match 69 tangin goal contribution 87 te meuh a nei tlinga, match 69 tang hian a team tum 50 a chak puia tum 11 draw nei puiin tum riat chauh a tlawm zawka a tan puia, khami season khan hat-trick tum 7 te meuh a siam bawka. La Liga match ah vek niin Real Zaragoza lakah te, Rayo Vallecano lakah te, Malaga lakah te, Osasuna lakah te, Sevilla lakah te, Levante lakah leh Atletico Madrid lakah te hat-trick a siam a ni. Khami season-ah khan La Liga-ah team 19 hmachhawn a, chung zinga team pasarih lakah chuan hat-trick a siam. Ronaldo hian a career-ah hian season a hman zawh tawh season 22 ah bik season kal mek tel lovin tihna a nih chu. Chutah chuan season thumah goal 60 a khung tling ziah a, season kuaah goal 50 a khung tling ziah bawk a, season 12 ah goal 40 a khung tling ziah bawk. He Portuguese superstar zet hi chu football khawvelah hian goal khung tu ropui, khawvela player ropui ber te zingah chhiar a ni kum khua tawh dawn a ni. Cristiano Ronaldo hian ti hian a sawi a, Ka inkhelh tir lamah kha chuan naupang te ka la ni a, zir ngai pawh ka la ngah hle. Chuvangin training naah chuan session pangngai bak mahniin ka inzir belh thin a, extra training ka nei thin, ka thiamna, dribbling te leh engkim ka zir belh thin a, tuna ka dinhmun in hria. Khang kum ka hman zawng zawngah khan hma sawn tumin ka bei reng a, hmasawnna pawh ka chhar belh zel a, tun hi ka thleng ta a ni. Ka chhungkua football avanga naupang te ni chunga ka kalsan kha ka nuna hun harsa lai ber a ni a, kum 11 mi chauh kal a ni. Kan ramah vek football zir ni mah ila, ka tan kha chuan khawvel hrang daih ang a ni a, nu leh pa thlazar hnuaia nitin hun hman thei loh kha hreawm tak a ni. Nitin deuh thaw ka chhungte ka ngaih avangin ka mittui a tla thin a, ka lung a leng thin hle. Mahse ka tuar chhuak thak a, ka inchhir lo bawk. A chhan chu khang hun hreawm kha ka nun ti hmasawn zualtu ber pakhat a nih vang a ni. Kum 12 mi lek ka nih laiin mi tam tak chuan Cristiano nang hi football-ah talent i nei tha hle mai, talent i nei tha tak zet a ni. Mahse i cher mah mah min ti thin. Ka rilruah ka vawng ta reng a, ka rilruah chuan taksa hi hmasawn turin kan ti danglam thei, gym-ah te kalin inpekna tak tak nen thawhrimna in hmasawnna kan thlen thei tih hi a ni. Tichuan ka ngaihtuahna chu a takram chantir turin thei tawpin ka um zui a, nitin hmasawn zel duha ka beihna chu top level-ah hun rei tak ka awm theih rengna chhan pakhat a lo ni ta a ni. Ka chakna hnar ber nia ka hriat chu ka rilru hi a ni. Ka rilru put hmang a dik tlat avangin kum tam tak thamar takin hun ka hmang a, khang zawng zawng kha ka rilru in a tum tlat, a duh tlatna, a taka ka zui zelna rah a ni. 100% inpekna tak tak i nei loh chuan i duh i duh thusam ang takin i ti hlawhtling thei ngai lovang. Tu khat i tih tur thulin hun hmang ta la, a tukah i thulh leh a nih phei chuan hun hnih i hlauh nghal der. Nitina a renga i inbuatsaihna khan rah tha a chhuah dawn a, a tawp a thlen hmain bansan tur kan ni lo. Inhlanna tel lo chuan engah mah hnehtu a nih theih lo va, kei ngei pawh mak tih tling khawpin ka inhlan a. Keimah ang thoin ka chhungte pawh an inhlanna a sang hle. Ka ngaihtuahnaah chuan duh ka thlang dikin ka hria. Player tha ber ber te hian player tha ber ber te vek an zui thin a, game ah a chung berah awm duhin a tha ber nih an duh vek thin. A chhan chu anni chu chung game chhunga awm chu an ni tlat a, awm hahdam mai maia chawlh an duh ngai lo. Dik tak chuan midang zawng zawng nen hian kan in el alawm. Neymar nen te, Messi nen te, Lewandowski leh Higuain te nen pawh khawvela player tha ber ber te nen hian kan in el a ni. Ka sawi awmzia chu anni ho nen kan inelna hi inbeihna a ni lova, thil harsa tak mahse hrisel si a ni zawk. Inkhaikhinna thianghlim tak karah a tha ber nih tumin kan inel zawk a ni. Hei hi ka thlir dan ber a nih avangin a nia, mahni incho phur nan ka hman a, midangte aia ka infuih nasat ni. Anni aiin kum tin maiin ka bei nasa thin a ni. Talent hian mi hi a pui tha khawp mai a, mahse thawhrimna dik hi rilrua tuh nge a ngai. Professional nih phei chuan a pawimawh hle. Professional ka nih hnua kan i hman hmasak ber atang khan thawhrimna hi a tha ber nihna kawngah ka ngai a. Nasa takin ka training a, player senior zawk te, tawnhriat nei tam zawk te thu leh hla ka ngaithla ngun hle bawk. Chutianga inzir chho ka ni a, ka suangtuah thin a takram chantirin khawvela club tha ber berah ka khel bawk a. Football khawvela champion no mawi ropui ber ber ka chawi ta bawk. Hetiang ka chang thei hi ka lawm hle a. Mahse, dik tak chuan heng ka hlawhtlinna zawng zawng te hi van atanga rawn tla tawp an ni lova. Mahni ka inhlanna leh ka thawhrimna zara goal ka khung te, hlawhtlinna ka chan te an ni zawk. Inpekna tak tak leh thawhrimna atanga ka neih an ni. Mi tumah hi a ngai patin kan awm reng thei lova, nitin hian kan upa tial tial vek. Chu chu thil pa ngai a ni a, keimahni zawk hi kan insiamrem ve zel a ngai zawk a ni. He game ah hian kan kum mil zela kan insiamrem thiam a tul hle. Kei ngei pawh hi kum 20 mi ang reng ka ni lo. Chuvangin ka insiamrem thin. Ka chak dan chin a zira ka tih theih te ka hre chiang a, chumi avang chuan football level sang takah hun rei tak goal ka khung. Ka rilru a fim kak chhung hi chuan goal hi ka khung zel bawk ang. Chu bakah min hual veltu ka player pui te, ka teammate te min puihna pawhin nghawng thui tak a nei zel dawn bawk. Hnehna chan zel hi ka duh a ni a, chu chuan min cho phur reng thin. I ngaihtuah ve ngai em? Eng thil mahin a cho phur zo tawh lo che a nih chuan tawpsan mai a tha zawk tih hi inhriatthiam ka ring. Record thenkhat hi chu dan pangaiin a lo thleng mai a, mahse inpekna in a hrin chhuah hi a awm ve bawk. Talent chauh hi a tawk zo lova, inpekna tak tak a tel ve a ngai. Chu chu ka nunin a zui pawh a ni. Record hi ka um hran lova, record zawk hian min um a ni. Chu thil danglamna chu inhriatthiam ka ring. Keimahah ka ngaihtuahnaah chuan keimah hi a tha ber ka ni a, midangin engtin nge an ngaih a, midangin engtin nge an sawi ka ngai pawimawh lo. Ka ngaihtuahnaah awm reng chu keimah hi ka tha ber tih hi a ni. Kum inah chauh ni lo, engtik lai pawhin a tha ber ka ni. Hun kal zel turah pawh chu chu ka ngaihtuahnaah awm zel tur a ni. Chutiang ngaihtuahna neia mahni hun theuhah ka hun lai chuan ka tha ber a ni tia ngaihtuah thin tur kan ni zawk. In el nuam ti mi ka ni a, game ah chauh lo pawh training na ah te in ah pawh ka chhungte nen in el hi nuam ka tih ber pakhat a ni. Chu rilru kalsan chuan ka danglam ve ngai lo va, ka nun ah hian in el nuam tihna hi a bet tlat a ni. Ka nun hman mek hi nuam ka ti a, ka thil tih thin te pawh hi nuam ka ti. Mi hlim tak ka ni bawk. A chang chuan nun siamrem zung zung hi a harsa zual thin. Chhungte nen duh ang pawha hun hman thei loh te, thutlukna siam harsat zual chang hi a tam mai. 2022 nipui lai khan nuam ka ti lo hle a, min enkawl danah khan ka lawm lo va, a bik takin press miten min tih dan, min thlauhthlak danah khan ka lawm lo hle. Professional ka nihna ang pawhin min en lo va, kum 21 mi nih reng hi thil theih a ni lo. Min thlauhthla a, kha khan min ti lungngai tak zet. A chhan chu ka nun pumah hian Professional ah a tha ber te zingah ka awm a, chuvang chuan level sangah pawh hun rei tak ka khel a ni. A bik takin coach leh director te hi an pawimawh zual a, kumin a zir tawh loh avanga duh ang thala chet thei tawh loh te hi hreawm tak a ni. Manchester United a ka lo kir leh khan englai pawhin tanpui turin ka inpeih reng thin. Kawng dik zawha hma kan sawn zel theih nan leh team tha ber ber te kan el phak ve theih nan inpeih sa in ka awm reng thin. Mahse an ngainat loh che chuan thil a harsa i ti ve tho ang. I thurawn te la duh lo se la, chutiang a nih chuan a dik thei tak tak lo a ni. Kei hian thurawn pe ve thei tuah ka inngai a, a chhan chu champion no mawi ka chawi zo zai te, mimal anga ka hlawhtlinna chan vang te pawh hian. Kawng tam takah thurawn pe ve thei turah ka indah a, kawng tam takah ka puih theih pawh ka inring. Mahse ka tawng chhuah miah loh pawhin min chip reng a, ka tawng chhuah phei chuan nasa leh zualin min chip chiam thin. Chuti chung chuan khang zawng zawng kha ka tuar thei a, chiang taka ka hriat tak erawh mi tu tu emaw ka ti lawm lo tih hi a ni. Mahse a nih nia ni tawh a, nun hi a hahthlak chang a awm ve thin mai zawk a ni. Kan nunah hian thlirna tarmit kan nei vek. Inelna hmachhawn turin ka bei zel dawn a, a bik takin min ring zo lo tute lakah ka nihna hi lantir ka tum nasa hle. Nun hi chona a ni a, ka laka rilru tha lo pute hi an dik lo a ni tih hmuh tir ka duh. Mi tumah hi an hring nuna tha famkim an awm lo va, chu chu mihring kan nihna a bet tel tlat pawh a ni. Chuvangin engtik lai pawhin tihsual palh atanga inzir zel tur kan ni. Ka hnenah an sawi thin a, Cristiano, sum kan nei a, engkim kan nei, i duh apiang kan pe thei ang che, mak ta duai, tluk leh ding awn tam tak kan nei, tiin. Tunah chuan football hi sumdawnna angin ka hmu tawh a, player te hi sahrang ang hian min treat a ni ber a, chu chu a dikin ka hria. Min duh lai chuan min hnaih a, min thlir a, engkim min pe a, min duh tawh loh chinah chuan Nun hi harsa takin min siamsak thung thin. Tun hnai kum atangin football hi sumdawnna lian tak a ni tih hi ka hmu chiang zual hle. Ka thil hmuh tam tak phei chuan min ti lawm lovin min ti lungngai zawk hial. He game hlutna hi a la pangai reng a, mahse chumi phenah chuan thil dang inphum hi ka hmu tel ta bawk. Chu thil chuan min ṭhawng tak zet a ni. Amaherawh chu sumdawnna a ni tel lo thei lo tih hi Ka hria a, ka pawm bawk. Khawvel hi thlir ila, sumdawna hlir a ni mai a. Khawvel ken tel a nihna chen a awm. Mahse thil pawimawh ber chu chhungkua hi a ni. I chhungkua tha takin enkawl la, i hriselna vawng tlat la, chhungkua enkawl tha phawt mai rawh. A chhan chu hei hi khawvela thil pawimawh ber a ni. Chumi hrulah chuan i nun i chen duhna lamah kalin, mimal thil, lirthei bakah in leh lo thlengin i ngaihtuah tur zawk a ni. Chung zawng zawng chu i chhungkua i enkawlna hrulah i ti ve chauh zawk tur a ni. Chhungkua hi kan chhiat kan that a, kan kianga awm reng an ni a, a pawimawh hmasa a ni. Ka thil duh ka tum lian tak chu pa tha tak nih leh ka hna tha taka thawh hi a ni a. Mi tam tak keimah a innghat an awm tih pawh ka hria, mahse hei hi keimah a a lehlam chauh a ni. Mi tam tak chuan chung ang kan laka midang an innghahna te chu thil pawimawh berah an ngai thin a, ka tan chuan a ni ve lova. Thil tam tak ka nuna inbuk tawka kalpui tura ka ngaih zinga pakhat ve mai chauh a ni. Engkim tan hian hun kan nei vek a, ka fapa nen hun nuam tak kan hman hun te, ka hna tha taka ka thawh hun te, fit taka ka awm theih nana inbuatsaih hun te, training tha tak neih hun te leh tha taka inkhelh hun te, engkim tan hian hun a awm thin. America ah chuan soccer an ti a, Europe ah chuan football an ti a, chu infiamna chu ka awmna, ka hlawhtlin tumna, nuam ti taka ka chetna thin a ni. Chutah chuan engtik lai pawha fit taka awm reng a, level sang berah pawh a chung berah kum tam tak awm turin that mar a ngai hle a, chumi ka hriat avang chuan kum tam tak tha mar turin ka inbuatsaih a, ka bei thin. Hma pawh ka sawn a, hma sawn zel pawh ka duh a, keimah ngei hi ka inhre chiang a ni. Ka chawlh hunah chuan mi maktaduai tam tak thu rawnin engtin nge professional player nih tur, engtin nge hun rei tak chhung daih tura inbuatsaih tur tih te hi ka la sawi ve ang. Psychologist ka ni lova, mahse thil tam tak hi ka paltlang a, hnehna chan dan, thil pawimawh tak ka zir chhuak ve chiang a ni. Midangte cho phur thei turin tawnhriat ka nei a, ka ngaihdan chuan entawn tur ka ni vein ka inhria. Mi tam tak he kawngah hian ka tanpui theih ngei pawh ka ring. Ka tanpui an duh a nih chuan a bik takin kum naupang zawkte nen thawh ho ka chak a, an hnenah thil tam tak sawi ka duh. Anmahni mai ni lovin an pa te pawh an fate kawng dikah an kaltir theih nan biak pawh ka duh ngei ang. Nasa takin i thawk tur a ni a, chu chu nitina ka infuihna leh ka nuna bet tlat thin pawh a ni. Chu thil avang chuan kum tam tak top level-ah ka awm theih phah. Top level-a ka awm hi thil thleng palh a ni lova, tih tur chin pangngai bak ka tih vang, thawh tur chin pangngai bak ka thawh belh zel vang a ni, a ti.